zanina chuan marshal God Asura kanen chunsom lenga episode masalama khan kausen khopui be ni thu le chu chung ko te chu tha ve kan ni thu kan thlir kho to wa chu Feng-an te po chu khuwa chuan thleng ve vatin apa in le khan hnung alo hnu chia chu Feng-an chu afatak ni lo ma se apa ni reng tur thu le afatak ang chia mangai thu alo in zia kani chu Feng-an na chung te ruang lo let phunga mu chuan agil ron a hleya rong tam tak zinga apa chu vazongin athina rei to ti hre takin alo dang vek to wa an rong pon ngai sak tu nei mai lo ani chu Feng-an chu rei tak chunga ngoi renga apa thina chu tuar hle ni su mai le su rawi chuan lo hnemin inti pachang turin an lo ti ya chu tianga omreng chu atak sa pon a chet pui thei thu an hrilbuk ako chunga mi khuini po khan an thu sei chu dik thu lo sein apa le chung te phubala ka du chuan a inti pachana ngai thu lo soya chu Feng-an chu har chuakin a chung te lo that tu chu tu po ni se khovel top thleng thaka a zui tur thu se ni ni thum chung ni ko khalawa muthil hnuwa chu Feng-an chu ron har chuak le ya a chung te that tu te chu zona ron tum ngalani ma se su mai chuan hadam tura lo ti in awu su rawin information ala khom mek thua soya chu ti lai chuan su rawi po chu ron thleng zui ve ngala chu chung ko te that tu pa chu uhu ko tanga lo kalani mel thu ron sein chung ho chuan mayan tu ma thil hlu lak tuma be yan ni mel hle ni athu se khret nu chuan chu Feng-an chuan uhu kholam chu pan ngala tuma ma se su mai chuan lo dangin uhu khuwa chuan kalte vei to chak tak tak an kol thua lo soya ma se chu Feng-an chuan nga ma lo ngai loin a chung te phupa chu lak nge tumani kuna liam le hnu chuan uhu khuwa bandit sport pakhat te chu an lo party meka chu ti lai chuan chu Feng-an kha ron thleng hlolin engma soilo na ron be ngalani chu Feng-an chu world spiritualist ani thian hretin an be ngam ve to lowa engthil nge tu an lo zo tani chu Feng-an chuan kausen khuwa chu chung ko te pe tu a hret du thu lo sein an leader chuan engman soi thei lo thu lo soya chu chuan chu Feng-an chu ti thin rim zualin a be chunsom le ta ni an leader ka tha hnu chuan bandits dang pathum te chu anin puang ta chu chung ko te be tur ka thu pe tu chu Gong Luyuan-a ni thuan soya ale ka thon po an lo la kol thathlap buk bandits te chuan ngai dam dil na sa hle ma se a chung te that tu an nia wangin chu Feng-an chuan an ngai dam dil na chu enga tan ma lo ti lowa uhu khuwa bandits te chu that ta vek ani kilin pare islam ron lang velein elder linrana khalon cultivate meka chuti lai chuan agar pakhat hi lo kalin report pakhat ron peya Gong Luyuan-a chu aruka musasi pavilion antia alu thule zuan gong technique la ka tum thu ron soya chu thil chu dan bo chen na ni ma se elder linrana chuan engma tia tum lo ani Gong Luyuan-a chu ron lang velein zuan gong technique anti chu song kual meka lekha thon pakhat hi mulholin achir chuan Gong Luyuan-a po chuan makati mel hleya chuti lai chuan elder linrana khan muang changa ron panin chu lekha thon chu Luyuan-a nu zi ani thu ron soya lekha chuan Gong Luyuan-a nu chuan a rai thu le elder linrana fa chuan ni thu lo zi kani athu khre chuan Gong Luyuan-a chu thong hleya zuan u khol alpha pa lo ni tak tak lo ti le apa dik tak chu elder linrana lo ni ti chu pom thei lo ani
少主。别碰我！但我知道，还是玄武城的少主，你可以杀了我。Elder Linran at Chuan Gong Luyuan-a rilru tur chu angai tu pui lo hle ya. Zuanu kholal fa pa ala ni reng thu le. Chu kholal ni na chu Gong tian pinga hne na tanga aro chun ngei tur thu ron se ni. 州的霸主，经过我的细心调。Elder Linran at Chuan Luyuan-a chu ngai tu thui lu tuk lo tur na ti ya. Tuna chuan a aya poimo ngai tu tur nei thu le. Ingji Valley ya medicine han ta hun trep to thu se ya. Lo in bo sei tur ka ti in. At chan chu tu zinga. Treasure han tur chuan an chu to tur thu sei bu. Zuanu kingdom lam chu ron lang ve le in. Gong tian pinga chuan guard pakhat hne na. Afa pa Gong Luyuan-a zong tur na lo ti ya. Ni thung chunga chan china hre to lo thu sei bu. Chuka chuan report pakhat pe in. Uhu khua in be to thu le. Tuma dam chu kanam lo thu se ya. Chu chuan an lal chu ti thin rim hle ni. Chu Feng-a chu Zuanu ko huam chunga lo gom to wa. Gong Luyuan-a chu Elder Linran ane. Ingji Valley ya an kal thu va ka chuakin. Khuni chuan Chu Feng-a chu vakal ve tu rina ti ya. Masya ti ra Chu Feng-a chuan a lo du chi lo wa. Achan chu chu mun chu monster chak tak tak. Profound realm kai to ten an ven vanga ni. Masya chu thu chu khuni tan chuan thulo mo mani zo ka. Chu monster te chu tha. A cultivation ti chak nan. An blood essence chu la ka dhuani. Huna liam le nu chuan. Chu Feng-a te chuan Ingji Valley chuan lo pan me ka. Chu Feng-a chuan spiritual pearls tam tak ein. Ama dragon solom chu kai tho tuma. Masa spirit pearls sing khat lai ai nu poin. Engma ziala nei theilo ani. An kal tumna chuan Gong Luyuan-a te po anom ve do na wangin. Chu Feng-a chuan ani na thupnan. Insiam Danglamin tumta a. Sirgon thlakin. Ingji Valley zoron langa. Mi pakhat hian thu lo sein. Lingihun sekte an hne theinan. An tho ho tla tangai thu lo soya. Chung sekte chuan monster gate chu an mu chu to wangin. An hne lo chuan an lut ve thei don lo ani. Chuti lai chuan Chu Feng-a chu ron thleng ve in. A mai tu min an siam danglam to boka. Information ron hriat bel ve atumani. An hu loka Gong Luyuan-a kha ron thleng ve ya. Chung mi ta chu an hnuaya thok turin a ron ti ya. Mase a ma thu lo sei tu pa kha na lo du lo thung. Luyuan-an chu pa ol sam taka hne hnu chuan. Kinglong seka main disciple le. Zonu ko pu yang master ani thu soya. Monster gate an kalna alaman trana. Lingyun sekte an be pui phat chuan. Until lu mu te po insa chia an sem pui tur thu sei bu. Athu sei chuan lo ring vak lo wa. Mase Luyuan-a chuan monster gate na map chu lo nei in. Mi than kha chuan a som na chuan pomta a. Mase ma ami sei sakpa bukhan. Luyuan-a chuarin lo thu le. Zonu ko pui ma chuana. Intilal kwal vel mai mai ani rin thuaron soya. Athu sei chuan Luyuan-a chuati thin rim ema wangin. Chupa chova sei sa le ta ni. 我只是想让你记住，什么话，我不杀你。你饶了我吧！你居然把人家的血回给废了！不杀你！ Gong Luyuan-a che da na hmu chuan. Chu Feng-a chu ron tong chuak ve ta. Gong Luyuan-a thu sei chu ring lo turin. Midang ho chu ron ti ve le ya. Tun loka che da na tang po khan. A hnuaya an thok ani chuan. Nat na ba kan lo chu lo tur thu ron se ni. Ami hriat ngai lo thu ron se wang chuan. Luyuan-a chuan ama zui du tu te ho chu. Va that turin thu a pe ngal buk. Mitam takin beron ma se. Chu Feng-a chuan ol sam takin a lo hne vek theya. Khuni khan Gong Luyuan-a guard te chu. Profound realm level 1 an ni to te hriat a wangin.
chu Feng-an chu an cultivation hip sak turin a lo ti bawk chu thleng chuan Gong Luyuan-a le midang ho chu thawng hle ya chu Feng-an a spiritual power a ron man phei chuan hlau thawng zualin a zia chu mai tuam chu World Spiritual Alliance pola me ni ti na ni 你到底要怎样？ chu Feng-an Gong Luyuan-a tha lo tum lai chuan elder linran a kha ron thleng ve hlola Luyuan-a che dana wang le Spiritual Alliance pola mi lo ti buai wang chuan ngai dama ron dil saka ma se chu Feng-an chu athin rim nai na hne to ema wangin athu sei chu ngai thadu lowa a hoi tiger technique kha aron mang chun som le ngal bo chu thila mu chuan linran a chuan makati hle ya a secret technique lo zon reng thin chu a ma ding chuan a lo kol to te kha chuak ta ni bese lo tak main linran a chuan chu Feng-an technique man ang chu lo thiam ve ya chu Feng-an chu chak lo trap to wa khuni khana taksa lo control tirlok tur le apui thei thu lo sei ma se rai tak chunga mu hil leang tia hlau wangin chu Feng-an chuan a lo du to lo wa vanai thla takin chu Feng-an chuan a dragon spirit power tlema zonga ron mang thei hlowa สุทิลเทนนูจวนลุยนาจูอินเลียมนาเวเลมาเซผู้บลากระจากเมมทัวมาเซลินกันจวนเหลาดังอินลุยนาจวนทิลหาไปนาในเหลาจวนอาเชียดปุยไงตัวทัวเสียอาจิรตินันหัวยาทัวตะกาพดจวนจูเฟงอะไรข้าไม่ตุ่มป้าปุกค่ะว่าซ้ำตะกาเนตัวทัวเสียนคิงโซคอนติเนนปุ่มพอจูอาทุนหัวยาละดาเวกเทไม่เททัวเสียบุจูเฟงอาจัว air control เทคนิคลักฟังคานอัตโลกเทตัวเหล่านี้อิงจีวาลีอาทโลทุกเซลนูจวน energy ดังได้ตะกาฟิลเทียจูมุนามีปัญหา cultivation level สังตักเต energy เหล่านี้ประคัดจกจูอัน continent ชุนดูรอบ spiritual master กันเงี้ยคุยในจวนจูมุนจูชัวสันฟัดตัวกันเหล่าตีอาจารย์จูประคัดจกปนนั้นไปจวนจูเฟงอาจวนเห็นอาจารย์สันในโดนเหล่านี้อันนู้นเดียวว่าอิงจีวาลีอามุนปะกตาเฮียนันจุกจุมาจูเฟงอาจวนลิงกวนเซกเทนมอนสเตอร์เทรนขัดันไปไล่ฟังหัวจุงลิงอิวนเซกเตอร์จวนคอร์ดิสปุลปะกาดอาโฮอิวนันนาฮาวานีmonster เตจูเนทเฮเวกมาเซเอาอยู่นัดชวนจุง monster เตจูอปอนลำเวงตูเจ้าอันลันนี่ทัวเสียจูวังชวนฟิล์มคูตูรัดใจอินจักจอก monster ตั้มตักอันละมาชนตูทัวเสียบุกจูไม่บาการนิทุ่มหัวจูมุนาทิลจนหุ่นจวตบโตตูทัวเสียอันไล่มาเงยิน monster เตเจนนักหุ่นมาจิกเมดิซินเตจูตั้มเทียงเบรันลากังไอทัวเสียนี่ information ดูงาเครียดนูจวนจูเฟงอาจวนรำจางอาลูกลายินมอนสเตอร์เตเจนนักมุนลำจูโลวปันขลัตุมาอันเจนนักเวงหิมทรินตูมอนสเตอร์เทนบวยนัดชวนาลิงยุนเซกเตอมนัลามันวปันโคมาวางินตูมานันเมจิกเมดิซินนัดชวนเวงโตโลวานี
hun khoral lowin chu Feng-an chuan magic medicine te chu la khom nga la a khian kun beka chuna hiblu chak hle ni chuti lai chuan khuini khan du tok to tura lo ti in lingi hun sekte an ron hnai to thua soya ma se chu Feng-an chuan la lak chun som zelin episode 8 chu top ta ni